le tu na chon chin chian sang sang kan man tur zinga mi pakhat chu hei hi ni ta ni hei hi kan chiarin less than kan tenga mi zo tong san claim jok tenan me a heta helam pang kan zia ka kha veilam pang mi kha dinglama mi ai na claim jok tenan chu azum lam pang ko khi a te jok zelanga azau lam pang ko a hi alian lam jok tu ne mara chu tiang ni rau rau chung po khan heti zonga tun mi anga hian helam veilam mi kha dinglam mi ai claim jok hian in entinan a hi natural number less than 5 heti hian alo in zia khan kan lam rik dan tu chu natural number less than 5 ti tur ni mo alam rik dan tu he chu natural number less than 5 chu enge meaning kan ti chuan a na tluk tu natural number less than 5 kan ti khan om je chu a equal to bracket chunga enge kan je tu less than 5 ani chuan natural number kha 1 aten tana wangin 1 2 3 4 ani kha less than om je tu chu ni ai claim jok tina ani chu le tuna chuanin chin chiana adot tu chu hei hi lo ni tani khimi chin chiana om je chu less than or equal to te zo ke mo tluk mo a te zo ka ni thea ni lo vek chon atluk tina nia hemi atangin tin ang point I a number anga kan ziak chon hemi number atang hian tin anga tan te po atang kai theng chu mo less than or equal to 5 te ti taila 5 kha ala tel che don ta ni entinan example a chon ti hian a equal to natural number less than 5 ka ti ta ni less than 5 natural number chu 1 2 3 4 5 ang chi ho khan ita chu ta chu panga I claim kan te ma se less than or equal to 5 ti kan ziak ta hetia less than or equal to om tel che hen 5 I claim emo 5 theng tina lo ta ni natural number less than or equal to tin kan lam ringa ti chuan 5 hi kan la tel chi don ta ni hemi equal to na hi om tel lo se chuan less than ringo chu ni se 4 theng tina nia maro chu hei an hemi symbol hi ni khan 5 hi la tel chi tur tina alo ni ta ni adot le tur chu he chit chian nei lo en taila hei hi greater than tin lam tur ania mizo tong chuan tam jok tina ani veilama mi kha dinglama mi ai khian a tam jok tina ni chu ti hian example lo en taila example ami a chuan a hian natural number greater than 5 natural number kha 5 fine tama tina ni chu but less than 10 greater than 5 but less than 10 natural number panga ai tam som ai claim tina ni chu natural number greater than 5 but less than 10 no hei hi symbol a je dan chu nia ti hian kan chiar dona kan chiar rik dan tur ti chuan chu atakin enge ni ti kha hria ta nga ya atakin enge ni panga ai lian chu paruk atangin ni me ya paruk pasri pariat somai te ni bain 9 theng tina alo ni don ta ni kha greater than symbol le om zia chu lo nia ti chuan adot le hi lo en le taila greater than or equal to alom le ta ni greater than or equal to tiom je chu veilama mi kha dinglama mi ain alian jok emo khami khatel chi in khami khala telin tina ne from tinang tuk ani chu ti chuanin etinan a hi natural number panga aya lian emo equal to ani ta ne equal to 5 ni se mo chumi je chu natural number panga ai lian emo panga tluke mo ti ne chon panga tangin tinang tluk ani chu kan chiar dana ero chon natural number greater than or equal to 5 kan tianga chon hetlai but hetlai hi less than ting kan chiarang but less than 10 hei ti hian a symbol chon ti khen toy teng kan jeng mai don ani ti chuan chung chu enge ne ka ti chon panga aya lian emo panga thluk ti ni wangin panga hi la tel chianga mo chuan panga paruk pasri pariat less than 10 ni wain pakko thleng hi alo ni don ta ni kha greater than or equal to om zia chu alo ni le don ta ni
dot tu le chuan hei lo en tai la hei hemi symbol hi kan ziak chuan hetian e ang deuh le khan me a e ai khan tlem a bial deuh le khan tila alaya tian English alphabet e ang khan a phei veta khi Greek alphabet mi epsilon tina nia epsilon ania chu aom zia chu is an element of emo is belongs to tina ni kan chiarik dan tur pokha khanita sela om zia chu mizo trong chuan hei hi a elements ania emo hei hi chu ta chuan chutami chu nia han tinang khane meita example a chuan entirna chuan etinan a in 1 2 3 4 te hi elements te khaloni ta se tro ti chuan in 3 is belongs to a tin kan sei thang a elements mal khan mo a elements mal hian 3 belongs to a 2 belongs to a kan du chun 1 belongs to a ponia 4 belongs to a ponia maro chu heta hianin te bracket lo tur mo bracket khatia lo je chun a meaning kha dang le dei the ni ti kha se taila ti chuan hei hi lom le ta ni china khanin epsilon kha kan sei to heti ringota om khan not an elements of the nania hetia auronom hian aron thai cheta thai chet na hetia ron thai chet na sign om che khan not the na anita ni is not an element of emo is not belongs to the na khalo ni ta etia na chu enge ne kan ti chuan a in 1 2 3 4 lo ni ta se tro ta het perkom mi lo ni chu wang chuan 6 not belongs to a kan lamrik dan tu chu 6 not belongs to a kan tiang chu tiang chuan tuna symbol dang lo en le taila symbol dang lo en le taila such that ti hi la re mem dona abikin set builder form zia ngai hawa te kan aum fo dona tin zia sa te polom the kha kha achirik dan tur a khan such that ti hi apoi mo dona ne chu engting a symbol in zia kang ka ti colon in zia dan ne colon alom ken such that tin ania colon a lo vek point tian thai thak mo hetiang hen om dona ne example tian lo en taila x ania colon ania x oma is a rational number emo colon a tiang poilom ta se kan chiar phei dan tur chu x such that x is a rational number tin kan lam ri don ani khatiang kha hote kan share mai thei tur se nia khi lo shele taila dot le tu tur chu hemi symbol hi u alet ling zong a zia kang deuh khan me u alet ling zong in khi intersection tinani intersect hei line te po ti hian line pakhat ten lo ma line dang ti hian lo khan ti hian a intersect thrin ani mo in su tinang khan ta intersection enge om zia niang example te lo pe taila a in 1 2 3 4 tuk sela b in 3 4 5 6 lo ni ta sila ta hian number in angan nei chu 3 nanga 4 in anga ta ni khimi in an na ta ka khi a intersect na chu ni ta ni thilin ang elements in ang common elements an nei hawa kha intersect chu ni ta ni mo ti chuan a intersection b kan lamrik dan tur po kha he tianga lo in zia khan a intersection b kan tianga ti chuan a intersect na chu enge bracket chunga tenga zenga a in anga kha elements in ang an nei zonga kha kan ziak mai don ani khi alo ni le ta a hetinan hei tiang hianin Venn diagram an tia tiang hi Venn diagram ang zong in lo entir tela number ringot ai khan tiang hian kan ril ro te lo fiat hei jok takin entianan hei a chu he tian helam bial zong he ta he lai thleng hi vani ta ni b ve thung kha he ti hian alo ni ta a mo mase chu ta chuanin ramin trom khan nei ta ni ramin trom an nei chu he tilai chin hi helai b nia a ni tho bok ta ni chu tilai in an ramin trom lai hi a intersection b chu nan ta helai hianin a le b ramin trom kha a hringa ziak lai bi khini ta ni a intersection b hi hi alo ta ni a hringa kan set lai hi ka tiang khanin kan ril ruin a fiat hei ome a dot tu lo en le tela e symbol hi khi
English alphabet U kan ziak kan khan ziak mai la ol samo me U capital ang deu khan mo he he tian ziak kum pop mai la chu union tina ni union chu in zom khom tina ani me a in bel khom in zom khom mo example a chuan A in 1 2 3 4 ni ta sela B in 3 4 5 6 lo ni ta sela ti chuan A union B kan ti chuan A le B zom khom inge lo niang A union B chu 1 2 3 4 helai kha kan la kim ve ka nga ti chuan helama mi a om kopalo om pokhan lak non chuan lo tur ani union chu lak khom vek in zom khom vek ani ma se common elements kha lak non lo tur ani 1 2 3 4 5 6 lo ni tamai ta ni ta hian 3 le 4 kha om double ma se kan la non chuang lawang chu union om zia chu ni ta ni union example kha tiang hian adangin lo pelete la number ringot lo deuh khan A in A B C D ni ta sela B in C D E F te lo ni ta sela ti chuan A union B kan ti chuan kan lak zom khom ve ka nga A B C D he chung mi zong khan ni ta tro C D thleng kan la to E F ti khan A B C D E F A elements palioma B elements palioma ma se common elements oma bangin heta kan zom khom hian paruk chia tho om don ta ni kha om dan tur chu ani in Venn diagram in ten lo en le taila union om zia kha union kha alema kan en chuan A kha he ti hian he ta hian akal ta ni B kha he ti lai hi lo ni ta ma se kan union chuan union kan ti chuan he ta aseta kan ziak zai khelo ni ta nga avain ti chuan helai anram common a kha ti khian voi khata om khan tok ta mai ta lanon loin tin ava hian asena ziak chin zong khi A union B chulon ta ni A le B bel khom kha alo ni don ta ni le tu na chuan hemi symbol hi lo en le te la hi het hian C ang dewin ma se sei deuh hret ta C ai hete ziak phei sei deuh khan ni ahnua khian line aum phei boka khi alam ri dan tur chu subset ti tur ani subset mo subset enge om zia example lo petela A in 1 2 3 tuka B in 2 3 1 ani ta an elements nei khin angani tro an elements nei in anga chuwang chuan A hi B subset ani kan tiang A B subset ani B hian A element zong hi anei hey 2 po ne ya 3 po ne ya 1 po ne chu tiang tho chuanin B po hi A elements ani tho ta ni subset a chuan subset ni tur chuan ava sub tur khami elements hawa kha anei vector ani ti ringot ani ya mo entinan heta hianin ten lo en taila B chu hetilai chin te hi ne tro B a chuan 4 le 5 le 6 se hi om ta ni A ve thung chu a hring chin hi ni ta a hring chin a chuan 1 2 3 4 5 6 lom ta tunami ve thung ai chuan A hi lian zok dai ta chu te ni chuan B hi is a subset of A ani B is a subset of A ani ta entinan a ingloin ziak don tai lang chuan helam ate zo kha B is a subset of A ti hian ka ziak mai don te na ni chu hey A subset ni B khamo dot le chuan hey hi te thai thla ka om re kha chuan not ti na kha nia na chin mi khan hetia om kha subset kan te thai thla ka om chuan not a subset of ti na kha ani mai don ta ni not a subset ti chuanin A in 1 2 3 te tluk se B in 2 3 4 te ni ta sela mo chu tiang lo ni chuanin hey B hian A elements zong hian nei mo B hian A elements te hian nei nei lo chu ti ni chuan A is not a subset of B kan lam rik dan tu chu A is not a subset of B kan tiang kha alam rik dan tur chu alo ni lenga entinan alema kan entir chuan hei ta hianin
na chen mi lem thawang khan ania a hi lian jok dei ta ni b hian a thil nei hoi nei mi lo a chon 1 2 3 ba ka 4 5 6 tel veka chu ti line b chu 4 5 6 to hi ni 4 5 6 to hi nia a mi zong zong hian nei reng reng lo ni chu ti ani chon a is not a subset of b a hi b subset ani lo kan ti don ta ni mo symbol kan zia chuan tahan a kan zia kanga mo not a subset of b tin kan ziak mai don ti na ni chu tu na chuan khi lo en le tai la hei hi enge ni mo na chen mi ne dang lam na kha tia thai rut khani ta nuai thai khom ta lo ta ni tlai nuai thai khom ve tel lo ta a khi mi om je chu proper subset ti na ni proper subset chu chu enge na chen mi ne khan subset ti ringot ne na dang lam na kan ti chuan proper subset a chuan a subset tu a mo khan hetilam aveilam pangami zok thil nei zong zong khan nei vekanga abak thil dang pon ayang mo ti chuan hei hi ti hian kan en chuan a in 1 2 3 ni a b chuan in 1 2 3 ba ka 4 5 ani ta ni a thil nei zong zong khi b na nei veka 4 le 5 la nei boka chuti ni chuan a hi b subset proper subset ani subset mai pon le proper subset ani ta ni mo kha kha om zia ani ta ni hemi a helam pang zo ka mi hi dinglam mi zo khian veilam mi zo khi dinglam mi zo khian a elements ne yang ang khi an nei veka a bak thil dang pon nei ti na ni ti chuan hei tilai a hen le ma hen te la b hi 4 5 6 chuan nia a chuan 1 2 3 baga 4 5 6 nia chu wang chuan b hi a sub proper subset ani b is a proper subset of a kan ti ton ta ni ti chuan a dot le chuan in proper subset kha not ti khalom vele don ta ni ti hian lo en le tai la hei hi ani chuan not a proper subset tinani le mai don ta ni proper subset ani lo tinani chu ti chuan example a chuan a in 1 2 3 ni se b hi 2 3 1 a hian in a a hian 1 2 3 oma b hian in hetami element so kha ani vele chi chi ta ni ma se chu tiang an lo ni khan a hi not a proper subset of b ania b zok po hi not a proper subset of a achen chu proper subset vani thei tur kha chuan mo ading lampang zo ka mi hian veilam mi thil nei zong zong he nei vek tur ania chu ba ka thil dang po kha nei tur ani mo chuan ading lam mi zo ki a superset kha ani tur ani ta hian thil pakhat loen le lok taila proper subset and b is a proper subset of a hey b to 4 le 5 so hin 4 5 6 so hin ta b is a proper subset of a kan han ti ta chu ta chon a hi lian jok dei ta ni a chu he tin ni ta b thil nei zong zong khi nei a bak po nei ta ni chu ta chon kan hre tur chu a hem a ding lam mi jok hi len jok dei ba khan b is a superset of A is a superset of B ti turan itane A here len jok de awangin A is a superset of B B tan hian A a superset mo a set pui jok a kha anitane mo hei A chu a lian jok de ya B thil nei zong zong ane ya ai tampo ne chu wang chuan A hi B superset ani tit kan soi ton ani le adot le tu chu hei lo en le taila n a oma bracket chunga A oma kita khian n khi a number cardinal number tina ne ya A khi chu
set A soi na mai ni set A cardinal number za ta kha min ron zo chen NA ti tur ni ta ni cardinal number of a set A ti na ni mo tiang chuanin antenan set B alo ni chuan NB ti ni jek don ni cardinal number han ti khan aum je chu bracket chung elements kan zia khawa kha khami za ta khati na ni number of elements in a set A ti na ni ti chuan heta hian A in 1 le 2 hi lo tluk ta se ti chuan NA kan ti chuan helaya za ti nge set pahni elements pahni ni wangin he set A ina a elements nei za chu NA equal to 2 mo NA ti chu elements som zat a number zena ni chu ti chuan power set ti hi lo en le te na power set chu subset zong te zia chua vek hi ni power set chu subset nei zong ate kha khami kha ani a ti chuan aziak dan tur chu p kan ziak anga bracket chunga a set minga kha set A nge set B nge set C nge ti kha A alo ni chuan power set of A mo ti khian kan ziak don ani set B ni chuan PB mo P khi capital in kan ziak ang tiang khian kan ziak don ani ti chuan power set chu engtin ze tur nge kan ti chuan a elements nei zong kan tia a subset ho te khamo chuta hemi hey 1 le 2 kan han tia subset om thei ho chu hi tiang khian ma saperin empty set hi zia nge turani empty set chu bom ruak kan ti kha bom ruak ani lo vek pon hetian thai biala a thai tha kom te khamo kha te kha je tu ne hey hetiang tiang po hi kan mang thei hemi ai hian mo ti chuan 1 2 tia subset om thei za chu PA kan tianga hey ti hian bom ruak omanga ma saberin chuta hei hiam malin omonga he malin om lenga elements tin tilai om kha malin kan zeu vek nga chuta ai kop chi sang om thein 1 le 2 kan han ta le ta ne king khi PA A equal to 1 2 ringota subset om thei za ta khane chu chu power set te ni tia subset om thei jong jong tia zia chu hi power set ani ti chuan subset om thei za ta kha eng zat nga ni don ti khi a choina cho chua thei ta ni ziak chua ka chiar lo khan hetia a subset om zong ziak chua khar lo khan kan chok mai thei ta ni chumi ang a chona tur formula chu true kan danga power n hetan n hi element som za ta ni bracket chung element som za ta kha pahni lo ni chon hetan 2 to the power 2 lo na 4 ani mai don ta ni le number of elements chu ti hian a 1 le 2 a elements ta khalo ta se na kan ti chon a elements som za ta chu 2 alo ta mai ta ni hetlai za ta hi chon number of subset chu khimi 1 2 ti a subset om thei zong za chu engzat nga ni don ti kha ziak kher lo khan do chu chok don te la 2 to the power n kan tianga hemi n chu tilaya mi element som za ta khani ta ti chon 2 to the power 2 chu 4 lo don ta ni ki tiang khian a chu chua mai thei ta ni ti chuan number of power set te po kha hian kan chu chuak thei ta number of elements of a power set of A can be defined using this formula mo 2 to the power n hemi thoi kan man tu ra choni ta a ti chuan he tiang hian in lo en te la A hian 1 2 lo ni ta se ti chuan power set ni chuan PA kan ti thina tro P kan jeka ti chuan heta n om le hian power set khami number za ta kha number of elements kha kan ti chu don te na nia chu PA chu power set ania power set mi a subset kan je chu tur ho kha khami zat te na ni chu chuan heta hian he a power za ta kha he mi element za ta hian kan han je nga n a hian 4 chuak don he mi power set za tur chu 4 ani don tin ti khian kan je thei ta ni mo power set number za ni chon he power PA te je khau khan bracket pon le hian n ti hi kan je kang ti chuan power set is equal to a power set khan ziak tak don tai lang chon power set kan je kha chon hei ti hian ani me a
ho 4 tur kan te tro hemi na englo tur chu empty set ania 1 2 1 2 mo ki khian khi alo in mil che ta ne khan kan se theo me adota kal leila adot chu enge ni a minus b he hi kan zir le tur poi mo tak mai nia a minus b minus ti chu pai ti na nia mathematics a chuan panga tanga pathum kan pai chan pahni ani me thina ma se seta kan pai dan hi engtin nge pai dan tur kha a zia ti kha hian lo soi tela hei hi a minus b ti alom hian relative complement tina ania chu chu a zia chu a minus b ni chon a thil ho b velo mo b ni velo ho zong a tak tak hlang kha tina ni chu mo a thil nei zong zong ni lawin a hlang b liu liu thil dang pol mi lo tina ni chu mo b a minus b kan ti chon a mi chau b a tel vere re chu pai chu vek b tel mi lo tina a hlang tina ni entinan a hi 1 2 3 lo ni ta b hi 3 4 5 lo ni ta ni ta khian a khian b tel ve chu b mi thil nei tel ve chu 3 hi ni ta ni mo b mi khi 3 hi tel ve ta chu b tel lo a hlang lak hi kan ti chuan enge lo niang kan ti chuan a minus b kan ti chuan hey b mi hi kan pai de nga 3 1 2 hi lo ni me don ta ni kha kha aum zia nia chuan b minus a kan ti ve point b hlang lak ti na lo ne b hlang lak tu chuan in a zong kha kan pai nga 3 kan pai don ti na ne 4 le 5 kha kha alo ni me don ta ni chuan a universal set tu lo sei le lo ka universal set chu set zong zong a lian ber le a kim ber kha ni ta ni set dang zong zong po huam vek tu kha ani a universal set is the set of all the elements under consideration tini ti chuan a chin chian hi u capital in a chin chian hi zia tur ani mo ti chuan universal set chu ti chuan universal set khi alima kan zia chang chuan rectangle angin a chin chian khi zia thin tur ani kha shataila hei hi lo en le taila a complement set chu enga ni mo complement set a kha a complement in lo je don tela a complement lo ti don tela a kan je ka nga heta ten tiang kan thai don ani mo a tia hete thai a des kan tiang kha a complement chin chen na chu nia tin a chang chon c te tak te in hetian a han jiak thina hatiang a jiak alo pon le ka buthen khata a complement ti na thoni thil thumun rang ani ki shataila ti chuan zia lo soitela u kha universal set tina kan mang deu thina ni khamo set zong dang na kha a hi u hian 1 atanga 6 hilo ni ta sela ti chuan a in 1 2 3 4 hilo ni ta sela mo a complement chu enge niang kan ti chuan a complement tur chu heta a lo u mi sia kha u mi ni si a lo ho kha a lo chu enge niang hey 1 2 3 4 5 6 hi ani ta ne mo khatiang khan lo ni don ta ti chuan a complement a chin chia na kha khi ni a ti chuan angai le hemi a hianin ngaro ta kan ziak lo ta hianin ta hen lo ziak lok taila a complement 5 6 lo ni ta ni a complement 5 6 lo ni ta hianin a chang chuanin hei tiang te pho hen ve then ta a complement ti hian a complement khan heta lo heta si kha kan te 5 6 kan ta 5 6
heta mi hi complement le ta se chon hei bok khilo ni le don ta ni hei bok khilo ne 1 2 3 4 bok khilo ni le nga chu mim je chu a complement chu a tho hi ni hateng te pokha lo hre tai la ti chuan khi chu ti khianin kan zota ngai te la adanga lo kal le te la ti hian al lemin kan chian jok thenan lo en te la hei rectangle in je hi universal set chin chianan man ane thena mo a diagram kan je chuan hei hi universal set lo ta nei ti chuan heta hianin a complement chin kha khoi lai nge kan ti chuan a tel lo chin mo a zong khatilai avar hinia a ni lo zong chu hei avar lo zong khi ni mai ta ni universal set min si avar lo zong khi a complement chu alo ni ta ni chuan heta hianin b chu avar chin zong he ni ta chuan b complement kan ti chuan avar lo zong hi a hring de bok hi mo khi zong khi b complement lo ni le mai don ta le heti chin hi tuna set kan han soi ma sak thei abu chung thu te kan ti ma kan hriat tur poi mo zong kan han soi thei ho te chu lo ni phot ta sela khang kan soi tak te kha uluk taka hriat tum taka ngai thain kan notebook te chin chela ti chuan exercise kan ti tu te ol sam takin kan ti theyanga kan hre them nga lang ti kha ka be se ani ka lo me